Ka channel hi min lo like sak a min lo subscribe sak hram turin ka rawn ngen ngawih ngawih che a ni. Burma ram chhunga Chin National Flag an tar ve ngawt hi chu a dik chiah lo chu ang deuh khawp mai. Khi flag khian a hrin chhuah CDF te sipai hian an luh chilhna office kan belh chiang dawn a ni. Silai rik tamna hmun ber vawi za dawn lai rikna kan en dawn a ni. Hei veng chu awm lo a huang tau deuh mai teng. Zokhawthara ka sei lian a Tiau hemi office ah hian vawi khat mah ka la lut bik miah lo Office ve ber a ni hei. Mi chhungah hian a ri pawp pawp e. Helai bawr vel chu thim si hlauhawm ang reng khawp mai ka thin a phu dep dep mai keipawh ka hmuh ngai loh na hmun a ni bawk si a. Tia video a lang ang mai mai hian lo a thim lutuk chhung chu a rap awm lutuk saw saw lai sawn silai mu perna pahnih ni awm tak chu a lang a helai hian pakhat a chhakah hian pakhat a lang bawk a ni. Helai toilet atang hian C_D_F ho khan tlan chhuak an tia an tukverh atang khian tiau lo tiau lui lampangah bak lengin an tlan thla an ti a ni. Hei ka awm reng awm lo ka chhuak leh daih dawn. Tah hian ka lut a video in ka cover tih chu hria se chuan min man hrim hrim ang min vuak hrep lo zel ka tang hrep ang ka ring tlat mai. A inthlahrun awm a. Hei an main office deuh mahnia silai rik tamna ber chhun zina chhung kan bih kha a ni hei hi chinah kan en tawh a office a ni bawk a i lawh lawm chhun te kha ka la lang lawk hei tah hian mahnia chin national flag an tar lak a ni hei burma flag myanmar flag a lang zek zek mai tah khian myanmar flag tar loh khian. Chin flag kha pathum an tar a Myanmar flag khian a rawn luah lan vek a ni thei ang hei. Hei hi leihlawn bul chiah police ho lo duty na hmun kha a ni a hei a reh rap mai tumah duty pawh an awm tawh lo.